Finance Department no bangzang te sibai le vuk ule voin hi ogas ni somni pariat kumsa ni somni pahni kan lo thleng ne taring meya ti chuan voin ni hian Sunday school zirlai kan zir le dona voin ni hian zirlai somthum palin na kan zir dona kan zirlai thupui tur chu bola thi thu ti ani kan zirlai thupui tur chu bola thi thu Bible chang chiar tur kan chiar masari ang Timothy le kathun pani na bungli chang atanga chang riat keizong tuna puhlan ka ommek anisia ka chua hun athleng to inti siang na sha chu ka beizo to ka tlan siang na kong ka hlen to rin na chu kong eng to ani tuna chuan filna la lukhum chu ka tan da in om to chu lalpang to tu fil tak chuan chumi ya chuan min pe ang ka hne na chak ni lovin a in lar na ngai bian te hne na po ti thleng hi ani a ti chuan vo in nia kan zir lai na min ko hmu atum hi lalpa ta na thi thlenga rin om hlom sia ti hi kan zir lai na min ko hmu tum ani vo in a chuan Isua Krista rangbol tu rau pui tak bola thi thu le bola nun atanga in ton tur kan hmu te vo in a chuan kan zir dona ti chuan ngun deuhin kan lo ngai thale don nia edi somruk pali July ni som pakwa khan rom khwa chu akang ta na takin akang ta arom khwa kha ti chuanin kha khwa akan na chana khan anlal ni ro a chuan Christian ti hala apu ta ni ti chuan Christian ti hala pu in na satakin Christian te ti du da na alo chho chuna chutia Christian te an ti du da ta ka chuan pola ngei po chu buaina ti chhuak tu bera ngain an man ta ani hebi chuma thu buaya hianin pola chu a hnuwa khanin reilote hnuwa khan an chhuale pola chu chhuak nima se achung thu an rel na top bera chuanin thiam lo chantir ani ta nge ani ti chuan pola chu thiam lo an chantir ta ka chuanin thiturin achung thu kha anrel felta ani chu thitura achung thu anrel felta ka chuan pola chu tan in chung rim chhia le wap chu mai a hian an da ani tan in chung chop le rim chhia wap chu mai a hian an da ti chuan tan in chung a da mai po khadu tok lovin thir khai diat bun tir chungin pola chu an tan tir ta ani tangveng tu pahnih ferikale parthemia sate chuan pola chu atan na changin an hrai chhuak ani ti chuan atan na changa hrai chhuakin athi na mun tur lampanin an hrai chhuak ta ma se pola chuan athi na mun tur lampana hrai chhuak ma ni sela aveng tu sipai te chu aza em a za takin chibai buk chungin hlim tak le lom takin athina pan tur nilo ang main tang chhuak tur ang mai lom khanin athina pan tur ma ni sila hlim me putakin pola chu a omta ani ti chuan rom ko thler chu angkal tlang ta zela rom ko thler chu kal tlangin khopon lam hmun rap thak hmun bol hlo le tuitang lo chu am pan pui zela hmun chop le bol hlo em mai katiang hun kha am pan pui ta zela ni ma sila pola hi romi ni na anei awangin khenbe kha athiang talwa ti chuan khandaya ti hlum tur ani ta ani sipai ti chuan pola chu an chim chit tira pola chuan chin chungin arung alo bol chin pathian hne na khan achung chai ani chutia achung chai lai chuan khandain an sa hlum ta ti chuan Isua Krista pasan tha pola chuan he khuvel chu alo chha son ta ani voinia kan zirlaia hian zona te hi zona te panga a oma zona te hi kan chhia le ange zona pakhat na Christian te ti du da tu lal kha tu nge ni channa lal ni ro zona pahnih na engwangin nge pola kha khenbe athian lo channa romi ni na anei awangin zona pathum na pola kha atana achangin sipai engza tin nge hrai chhuak channa sipai pahnih ten zona palena pola kha khuya nge tha turin an hrai channa khopona
zona pangana bola kha engtin nge athi channa khandain ansa thlum khati zong kha zona le channa ani a tichuan vo inia kan thuvon tur hi Psalm number za som paruk chang som panga ami thianghlim te thi na chu lalpa ngai chuan hlutak ani kan thianon le ange Psalm number za som paruk chang som panga ami thianghlim te thi na chu lalpa ngai chuan hlutak ani ti zong kha vo ini ta na Sunday school zirlai kan zirlai te chu thei te chu ni a kan zirlai zirte lalpan kan za ta man min som sanga chero se amen